Shomir thani kwani nga ni ani kan mitfuk na le kan bengkhon Israel lam thu tharte kan ngai thale dona thilin thlak dang lam om chhomek zela thei angin kan update le dona ni kan hriat to angkhan Israel sipai te chu Rafah crossing lama Tank Rual ne nan luta Rafah crossing an thunun ti kan puan to kha in biak na la mek ma se mahun achiang lova Israel sipai Rafah lut te hi media then khat chuan an la chet chhun zom zel ni in an soya hetianga Israel sipai te an chet chho tak me ka wang hian Rafah mi pui tam tak chuan an hun ma an chhuak san le tangwa ngwa mai mi sang tam tak chu Rafah a train an tlan chemek khopui mun then khat chu ghost town nang main a re to ni in an soi nimin khan Rafah khopui pona indona a chhuak le report then khata chuan Israel sipai te chuan Rafah mun lai li an nei to hle Palestinian mi pui te chuan khopui an chhuak san mek zel bok Gaza chimlam khopui mun then khat chu khopui ro san ang mai na re to hle ni in an soi bok Israel chuan Rafah chu nataka bei ani tur thu mangena vova Hamas battalion paruk la omzinga pali chu hne turin an thutiam an soinon le ma se mi maktadoi khat chuang zat he khopuya hian an lein khuara hei wang hian United Nations chuan mi pui ta ta na chiat na lian tak thleng thei rengani ate firfiak pol ti chetura ruat Israel sipai te chuan soito angin tholeni khan Rafah a Gaza Egypt ramri kong pui lian ber chuan la hei hian eile in lama har satna to na mun enclave luna tur kong poi mo tak chu ati to pani Israel hian crossing engamazat kaltlangin Gaza tranpuina alalu chhun zom zel ni in asoya US chuan stripa tranpuina tam tak transfer theina tur payar siam na chu azofel to bok Israel sipai te chuan Rafah hian firfiak then khat bitum le Gaza enkol tu Hamas ten infrastructure atana an man thin ti chiat tumin beipui an thlaka beipui thlak na lian vak lo an nei ti Israel sipai chuan an run puang ta civil mi te chu Rafah chim lama khan unis bula expanded humanitarian zone kal turin an hril bok Rafah cheng mi pathum chuan phone mangin Reuters an hril danin Israelin Gaza ati chiat awangin Palestinian te voi tam tak mun danga in son to te tan chuan in hum himna nu hnung ber Rafah ani tuna he hmuna tanga in son chu angai le ta ani Janaina al-Soka al-Salam veng dang Rafah veng then khatami te chu Israel sipai te chuan bei an ni dona wangin an mun chhuwa san turin an hril tuna chuan kong pui then khat chu khopui ro san le tharau khopui ang mai na lang to ti in kumsom thum pangami a ref chuan a soi thina le martar na hi kan hlau lo ma se nau pang en kol tur le he in dona to phuna he khopui kan tin thar le huna chumi atan chuan nungdama kan omri hi anga yani ti in Rafah cheng pakhat chuan a soi he Israel le Hamas in dona hi October ni sari khana chhuak ti kan hre ome Hamas firfiak te chuan Israel chimlam an bei wanga ni hemi tum hian Israel mi sang khat chani zet an thata atam zok chu civil mi an ni mi jani somnga pathum an rubo bok Hamas and Call Health Ministry chuan tun thlengin Gaza Stripa indona hian mi singthum sang li chuang an thi to ti asoya hei hi independent taka fin fia thei ani lo thunga Hamas singkhat sang thum vel an ti hlum to ni in Israel sipai te chuan an soi thung Rafah mi tam tak chuan an phone mangin vau khan na thu an dong ti an soya thlona te po in Gaza atanga chhuak turati na lekha leaflet an thlak bok UN Palestinian Refugee Agency UNRWA Communication Director Juliet Trauma chuan Palestinian singkhat vel in Rafah an chhuwa san to ni in an chhut Hamas ina enkol Gaza Sarkar Media Office chuan tlan chhezat chu sin chuang an ni to thu soin mi pui tam tak himna a cheme kani ati Rafah ramri thunun tura in son lu teng te chuan Rafah khopui chung tak taka
built up area an la lut lo ni in an soya silai in be na po ramri khopui pon lama ni in an soi Sulaiman Abu Kuwait le achung te chu avoilina atan mundanga son an ni boka anni ang hi voi tam tak in son to chung kwa mimal anom indona ina atuam zel wangin an plan chiat na lama indona adar zel boka an in son kwal reng anga ya ni ber mai kan in te chu a chhevek to a Gaza City a chuan kan in chu ti chiat vek ani to khani unis lampanin kan kala khani unis chu chutatang chuan Rafah kan kal le a tuna Rafah atangin kan chu angai le ta ani ti in Rafah atanga chhuak tur chung ko pakhat te chuan an soi Hamas chuan an operative te hian Rafah kho chhak lama Israel sipai te an bei mek ti an soya khopui thlang lam hun rang atangin air strike le teng shelling atanga mai khu mu ania indo thlona le teng mangin an bei Israel sipai te hian an bei ni in khomi pui te chuan an soi mi then khat chu an chen ina an la renga red zone area po an la oma masera fa hi mi sang tam takin an chua san to ti ka soingam khopui thlang lama tanga local Israel sipai ten chhuak tura an ti na hun ni lo mundanga tang po a chhuak an om to ani ti in fa pathum nei Rafah ami kumsom thum palimi Mohammed ya kau chuan a soi Rafah khosamek Abu Ahmed al-Nazar chuan Rafah al-Zenaina venga puan in ke ma cheng chung ko somruk chuang chu voin hian an chuak fel le to ati tuna hian chung ko somruk panga emo mi zalibor vel chu chen nei lovin an om to a mi te chuan poisa an nei lova puan in an nei lo boka an ma ni pui tu tur an nei lo boka ni ati voi thum nan kan in son chu angai le ta ani chung ko pariat kan ni hlona in kan khata Gaza Strip pumpuya hian hun hi ma om lo ti in Rafah puan ina mek pakhat chuan a soi kan kal na tur chu pathian in a hria kan kal ngai lo na lama tuna hian kan kal don ani ati hospital a dam lo tot lutukan oma mamo kan ngai na sa towa hei wang hian mei che te hian in dona hian an tuar bi ka ni ti in Rafah chua san to doctor chuan a soi kumsom ni panga chung zet ka thil ton to a hian mi ten kal na tur mun nei lovin circle atlan kwal ang mai hi an nia hetiang boina hi kan la mungai lo ti in hairbound lana Rafah doctor chuan a soi gynecologist ani a lana hi American non-governmental organization Rama Worldwide le Friends a Health in Palestine Paul Palma Mission ho tu ani Palestinian media te chuan IDF teng te chu be pui thlak na kara Gaza City veng chu ga malam an pan ni in an soya Palestinian media te chuan ni zan lam khan Gaza City a zai town venga indo thlona manga be pui thlak na omle ni in an soya teng te po in ma an son zel ni in an soi he thu thang hi IDF in Central Gaza Strip Hamas omna hun te be pui thlak na an nei thu tam vak lo an puan chua nuwa ti chua ani heti la hian soi to angin Rafah Gaza Rafah lama in beina Israel le Hamas in kara thleng chawa Israel chuan helai hmuna hian be pui an thlak meka chuti lai ni Israel mel ma Hezbollah te chuan Israel an ron kap le ta mortar le missile mangin mar chhak chen na Malkia bula sipai omna mun chuan kapa hei wang hian Israel sipai pakhat a thi ti IDF te chuan an soi sipai thi hi staff sergeant Border Defense Corps 869 Combat Intelligence Collection Unit a thok Haim Shabak ni in kumsom ni mi ani a sipai dang pakhat chu he beina hian a hliam bok ni in IDF te chuan an soi Hamas in Egypt le Qatar mediator te rot ta in ka hai thu thlung chungchang apom nia an soya tangani khata liam hnuwa US State Department hu puang tu ma thiu milar chuan khovel hriata chu tiang chu thil thleng tak tak ani lo tia puang Miller chuan deal siam that emo counter proposal emo mangin Hamas te hian an chang zo kani ati diktak chuan Hamas documents firfiak polten Arabica anti chua ngun taka enfia nuwa chuan deal amendment emo counter proposal emo hi Hamas ten indona atanga tam kho chua an tumna phena rotna mayani ti in asoi Israel chuan miman te chua theina tur condition atan indona chu ati top don lo ti asoi non fawa
chuti lai chuan Hamas chuan in rem na an soi chu in ka hai nei reng in do na ti top chumi tura muan na nge takir le na tur chungchang an tin zon ani Hamas document a chuan Israel chuan stage thuma in rem na siama pomanga ya karuk chung sipai na tho achol san tur thule mi somthum pathum man chhuazelen an ni tur thute IDF yan Gaza atengina sipai nu kirvek dona tutiang chu an ti anga yani stage ni na hostage dang chu an ni ma in Israel chuan sipai na tho an ti top vek angai bok Hamas rotna chuan Gazaram chung ral tlante chu anom na hmuna an kir le turani ti ani a tin Gaza a cheng zong te chu strip hun tina zalen taka an phal sakan ni anga Gaza Israel Aviation sipai le reconnaissance zong chu ni tin atam zok chu ti top vek an ni ang anti Israelin Hamas ati bo malo chuan be chun zom ani ang Ben Gavir Hamas hoten Biden an lom le ti in na soi Foreign Minister Israel Katz chuan US President Joe Biden Rafah be na lian taka chuan US in ral thuam thon lut lo tura Biden an avo nuwa Israel chuan Hamas chu an chiat thlengin a bei chun zom zel don ni in Israel Foreign Minister chuan a soya heilo indo na danga lo ti in Israel Katz chuan a soibel Far Right's National Security Minister Itamar Ben Gavir chuan exarun posin Hamas yan Biden hi anlom le ani ati Donald Trump chuan Biden chuan Hamas lamma hoya khovel chu indo pui pathumna a hruai lut mai don ni in asoi US President Luile tuna GOP presidential candidate Donald Trump chuan President Joe Biden chu American ral thuam Israel thon tura hren saka wangin asoi sela Israelin Rafah alu chillo na tura amalak na wangin asoi sel Biden hian buaih na Hamas lama hoya khovel hi indo pui pathumna a hruai lut mayang ati Israel ral thuam tam tham tak thon chhuwa mai to tur US in a hren sak chuan soi a hloa Israel Minister Gavir chuan Biden hi Hamas hoten an ngaina ani ti in na soi hial hemi a soi awang hian Yair Lapid chuan Ben Gavir chu ban turin Netanyahu angen thung IDF chuan mar chhak lama army po sa Hezbollah te be pui thlak na Israel sipai pakhat athi ti an soi Hezbollah in mortar le missile manga be pui an thlak awangin Israel mar lampang chen na Malkia biala sipai omna hmuna Israel sipai pakhat athi ti an soi US President Joe Biden chuan a voi khatnan van tlang ma Israel sipai ten Gaza chim lama Rafah na sa taka bei an tum chuan ral thuam an pek to don lo thu a soi heti lai hian Gaza in fa in ka hai puan tum na chungchanga kairua in biak na vo in hian ninga ni hian chhun zom le ani thung Israel sipai te hi Rafah an lu chuan ral thuam hi kan supply don to lo ani ral thuam ka supply to don lo ti ka soi chiang hle ani ti in Biden chuan a administration in Rafah a civil mi te hum him tura ruwa man na Israel nena an ngen fo chungchang chu soin hemi chungchang hi CNN in nimin khan interview an nei na Biden chuan a soi Biden chuan Israel nena US bompek te chuan thlasari chung zet Hamas ti boral tumna be pui thlak na Gaza civil mi te tan torna athlen ti apom thu a soi Biden a thu soi hian soi zui a hloa hei hian Israel chu Rafah be pui thlak na pum hluma tanga insum tura norna atipung Biden a thu soi chungchanga hian Israel atangin sarkar anga thu chhuwa engma alo omlo mase Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Rafah be pui thlak na chu kalpui ani tur thu a soinona Israel chuan Hamas fighter sang tam tak omna nia an soi Rafah ne turin cholsan an tum lo thu an soi Biden hian a thia Democrats ten norna na sa taka toka Israel in Rafah a beilo nan le beilo tura nor tu US kempa sa nor huai hot an pung zel boka US President hi in thlan pui nei le tura in lan dona wangin a in lan le dona wangin Israel at hlop na chu politics thila kai lu ani a amhalak na tam tak soi sel na a om US hi Israel ne na ral thuam pe chhuak tu lian ber an nia October ni saria Hamas in Gaza a Israel la ka be pui an thlak nuwa US chuan ral thuam tam tak an thon chhuak to ani
Biden chuan Israel ven himna atan US ral thuam Iron Dome anti-missile system ang chi chu an pek chhun zum zel don ni in a soi thung. Soi tawngin US official te chuan Washington chuan Gaza a civil mi te tana hlo an ni awangin Israel hnen ral thuam thon chhuak tur bom pound sang ni chi sangkhat zariat te pound zanga chi sangkhat zasari vel te thon chhuak an tumna chu an ti top leilo kani kha. Israel UN Ambassador Gilad Erdan chuan he US thutluk na hi abeidon thlak hle ni in na soya. Mase US in Israel hnen ral thuam then khat apek chu ati toparin lo thu a soi thung. Palestinian firfiak pol Hamas chuan nimin khan inka hai thutlung siam tura inbiak na hian Israel hnen a concession tamjok pek an tum lo ni in an soi. Cairo a hian thole ni atang khan Hamas Israel US Egypt le Qatar atangin palai te an la thu khom ani. Mase Qatar Hamas political office member Izzat El Rasik chuan nimin tlai khan thu chhuak siamin he pol hian thole nia inka hai rotna an pom aya tamjok an pom don to lo ni in an soi. Chuta chuan Gaza Israel mi man then khat le Israel ramatang Palestinian meiche le naw pang chuan ngai don ani anti. Risik chuan Israel hian inrem na siam hian ngai poimo lova. Deal hi inbiak na khu bonan Rafah be nan le crossing alu nan an mangtang kai mai ani ti in apu. Ole soi tur tam taka oma thil thleng po tam taka om mase kha ti chin kha ni le taphot sela video dot le thu thar jok nen kan ron let le anga milongai chang le vek don nia in zawain mangthale vek ole